sangkha jasari somko poruk kumania pasal sun tonu pakhat le afapa jek chuan an bong pui nei chhun chu an lo kaya afanudam lo en kolnan poisan lo tu kani afapa jek churon kirin an bong pui le magic bin thleng thu chu u nau pa chu ron shrila chu vele u nau pa chu alung oi lo ngang mai alo nek thal to pa an farnudam lo en kolnan poisa an nei thei talo sin chu kum som panga hnuah ron thlakin indo pui pahnih na lai vel kha ania Germany ram chu friendship ai teran opani wile J Grimm te po chu an lo tlangwal chho ve to a Germany ram khopui pakhat car star ta chuan an lo lut an pahnih chuan tual chung mil power siam chhona hmun doi thiamina bei thin dan vel ngai thlain mayor office a chuan an lo lut ve a doi thiam chet vel dan chu jek chuan tual chunga thil thleng mak a record na chuan alo ziak lut zel tun truma thil thleng hi ni danga thil thleng a in chinfel har sadon hle ni in a hria mila thil thleng hra chiang tur kalan du thuan hril chuan mayor chuan makati hle a mase anin rin tok ema wang chuan a rem ti sak a hnuah chuan mil nei tu le jek te u nau chu local mila chuan an va thlenga an hman ruate ti fel zung zungin chuata chuan ar silem chu an ziaka chemte chu vit burin afonga chuan note me tuyan kap lut an zo fel main doi thiam chu arin lar thuta man mo taka chengalin an boi phili lutuk chuan man ro dik lawan lek chuak crossbow chuan doi thiam chu ka tumin an tina ma se wis chuan power mangin an pani chuan alo in bei tira vanai thlak takin an ton hriate mang tangkain eng tin tin mo doi thiam thunun na tang chuan an tal chuak thei hlo jek chuan kap dota aruan va en chuan rul tam tak hi lo om jek chuan beka da lut zung zungin mil nei tupa hne na chuan dar thlang box chunga da lui tang hla taka phum turina ti a chupa chuan mil churang takena chhuwa san ngal jek chu scholar ni in tuna an na tho nen chuan in rem lawati thu chu asoya an thil ti chu an tan hlok na om lo thu chu soin a phun na samai wil chuan bulan tan ve chau thu chu shrilin an la lar don chau thu chu jek chu shril ani na taka chuan local mila chuan eng thil mak ma lo thleng lawa wizle doi thil vel kha u nau pahni hitlik le burns te lo ti chop mai lo ni a hetiang hian khopui mun sang sanga kalin boinan lo chok chuak thina lo ni sin chu in thlakin mai chanau pang pakhat korfol sen ha hi Marbaden ramhnuaiah lo langin pangpar lo chuti lai chuan a hnung lama tragin thom rimak taka hria thingkung te chu an tawna hmuna tragin an che son chu mai chanau pang chu chak takin atlan ngala ma se in chunga lu ma hratin atlua thileng mo hian aron zon zui a hnuwa thom hno chau chu thinga lo tang wa mai car star te kholbuk pakhat lo langin jek te unau chuan nuaman lo ti hle an mut hnu chuan friendship ai tele Italian mitang te ngai satu Marcelo Cavaldi te chu an ron lut thuta jek te unau chu an ron mana an kuta phor sakin kholbuk atangin sakor churan hnuk chuak atu ka chuan general bavarin delatom bula chuan an hruaia ani hian amani atrik lo ti tu unau pani hitlik le burns te kha alo mana an phutok hramna alo pemek an thil ti te nom tak le trik manga mi an bum wangin thiturin an chung thu alo rel sakani chu vele jek te chuan ngai daman dil na samaya thileng matala tangkaina an nen rin thu chu general churin tiran tum general chuan Marbaden ramhnuaiah naupang an bau thin thu chu soin suam mangten magic mangin an man thin ni tura ngai chu vele jek te unau chuan boina chu an chin fel thein rin thu general chun hril sin chu in thlakin naupang pahnih te hi Marbaden ramhnuaiah chuan an lo lang le a chu ti lai chuan mi panaupang chuan a changken lai chu a thema titla a chaw a kinaron ai ngal mai sanau pang jok chuan a vela chuan che om ni tla thian a hria an kal zela a unau pa chuan a kal san thui to hle chu ti lai chuan a sol ba chu thil eng mo hian a ron la dai a sol chu lui dung zo zelina uma ran nung tam tak omna kuwa chuan a sol chu tlazui chu ti lai chuan sapel tu pakhat hian a ron man dai mai atu ka chuan Cavaldi chuan Grimms te unau chu Marbaden ramhnuaiah lampanin hruai lo tum meka khomi pui hlau thong takta chuan silai nen an lo ngak thap mai an lo lom te chiam lo chu ti lai chuan naupang pakhat sa hian an ni chu alo hria
an thil ti chuanom tak te chu aron soi chuak chumi hnu chuan thut khom na te nein khomi pui te chuan jek te u nau tran pui na chu an rem ti a mi pui ten thil hlen dan le naupang an bo thin dan te soin jek chuan alo ziak lut zel ma se wil chuan naupang bo te zon chuan nan eng magic ngen manang ti chu a hra thei mai lova na chu thok tranin jek te chuan ramhnoi chin chang hra tak mi an mo don thu chuan soya chumi hnu chuan mi pui te chuan jek te chu thang chin chang hra tak treparan ti chu an mo pui ma se trepar chuan Marbaden ramhnoi chu an chelo ni arin thu chu alo hrila trepar chu Angelica ni in alo phur te hor lo a chan chu tun ma in a u nau nu lo chan to na hmun ani wang ani atira chuan o alo chhuar thadu vak lova ma se ril ru thlak lein pui chu atum su ti lai chuan Cavaldi kha hnual zong in lo tong ve sek bok ramhnuaiah lu lai chuan hriat lo huntsman sapel tu khan ron zui ru a hnuah chuan Angelica khan sakor te chu thlung fela ke kalangai thu chu hrila a hnu dewa chuan tawar sang tak luna kongka om lo chu an va paw hlol mai a bulvel chu hling zam chi in a hual nok nuai bok Angelica chuan jek chu apa in lo hril thin chulai hmun chan chin hlui to tak chu alo hril ve a Christian lal hmasa tena ramhnuai mi te le chulai hmun a doi thiam te an lo ti chhiat to thu chu a hril chung hun laia ramhnuai lal chu mirror khuina ni a mel tha in ami te pon an za thiam hle thin ma se lal nu chu a chapawin ami te hmangai na nei hau lova an rama chuan shrina satakin aron lenga alal ram chu a chheveka lal nu chuan a om na turatan he tawar sang tak hi saktira a in kal hnan tlatani amai ro chu hri chuan tawar po chu a thleng chawa an lal nu po chu a thi ve ta ani kum tam tak hnuwa tawar bulvela chuan thingda chu aron tro le thei chawa ram ngoron in din le hi alo ni huntsman sapel tu kharon langin an sakor pakhat chu maimo malo ai tir jek te lam chu ron lang lein thingkunga ma che an hmu chuan an phuna sa kher mai chu vele an vela chuan ran nung le chawak ten an ron zim nai ti chu an hria a chulai hmun chin chang hraber Angelica chuan chulai hmun chu chhuasana hun thu chu alo soi an kir le lam chuan uil chuan Angelica in hruaina lam chu ama an kalna khani lo riawin hria a Angelica chuan thingkung te chu hnei lo turin uil chu a hril Angelica chuan utrok chu amana api utroka changta ni thu chu soin aliaka chumi hmang chuan ramhnuai chu kong dik taka an chhuasan thei tur thu chu a soi thilom dana chuan thingkung te khan kong chu an lo thlak dang lamani a soi ang nge chuan utrok chu an zuya an sakor thlun na hmun kha an va paw hlol mai chu ti lai chuan jek chuan a sakor khosak dan chu makati ang reng hle khuan lu hnu chuan Angelica chuan jek te u nau chu ramhnuaiah kalpui thei to lo tur thu chu hrila hun masalama sihal rualin apan tha sak thu chu soin au nau nu la ramhnuaiah bo masaberani thu chu asoya mi zong zongin Angelica chu an chekeng tu ni in ngai uil chuan deu so tak Angelica chu bia in anin hnial hrepa chumi hnu chuan Angelica chuan ama no pangbo te zon chhun zuma tum thu chu asoi zanani chuan jek sakor chu ring takin rama mai chenau pang pakhat hian alo hria a sakor chuan tranpui ra ba mo ni inangai fia tumin sakor ina chuan avakala ava en chian chuan sakor ka tang chuan maimom riloron chuak nuai mai no pang chu aphu chiang hle chu vele sakor chuan apumina dol daya Grims te unau chuan no pang aurin hriat chuan anron tlan chuaka sakorin no pang adol tin hriat chuan makan ti hle chu ti lai chuan sakor chu ramhnuai lampanin atlan ta daya jek te unau chuan chetlak dan tur chu an buai hle chumi hnu chuan Angelica khan no pang chan tumin ramhnuai lam chu alo pan ngala midang te pon an ron zui ve ngal ma se thui pon tlan ma in thingkung te chuan lo dangin Cavaldi hrui te chu an ron that mak mai Angelica po chu alo tal boi ve na samai chu ti lai chuan si hala hmuwa apa that tu nge khani in a hria a phuba la ka tum na samai si hal chuan a ron pan hnaiah ma se bai mi alo amit menga chuan Angelica chu a hria ni mel hle a Angelica po chuan chu si hal chuan tin na tum lo ni in a hria si hal chuan a kalsan zui ramhnuai tanga dam chuak te chu kholama chuan kir le a uil te u nau chu ron langin ramhnuai him takan che thainan doi thilan hmanangai ni in an ring
chuti lai chuan Cavaldi chuan ami te thi chana chuan Angelica le Jack te u nau chu apu a hnuah chuan Cavaldi chuan General Deletom chu ava hmua thil hleng chu a hril Angelica le Jack te u nau chu machine hmanga ti hlum turin angel Jack chuan ramhnuai chuan an chia keng ti a soipo chuan an oi saklava ramhnuai chanchin chu dot phua chapin ramhnuai chu German hel ho ro man na thilani thu chu a soita top mai chu chuan General Rilru chu a hne tak zeta German hel ho ro man na shilawang chuan Jack te chu a chhuwa zalena Marbaden a chuan an hna zo fel turin a tir zui an hlo chamemo tlan bawan tum chuan khopui le ramhnuai chu a hal tur thu in a vo chumi hnu chuan Jack te u nau baka Cavaldi le Hitlik te u nau chu an lo langa Will chuan hun an nei laia tlan bo mai du thu chu Jack chu lo hrila Jack chu ramma tawar chungchang lo hriat to chu soin tawar a khosa lal nu chuan chatuana nun thainan doyam han thu chu Will chu hrila chu doi chu an nei ve thei be sei thu chu a soi arin dan chuan Mirror Queen chu tawara chuan alan nun reng chu arin thu a soya doi thu chama fam kim nu chuan Mirror Queen mu hil chu kai thole ni don ani chumi hnu chuan Jack chuan Angelica chu apuina awangen le a ma se Will chuan ron chhuwa chalin tawar le Mirror Queen chanchin a hriat chu dot por puleng mai ni thu chu aron hril in mu thiam lovin Jack chuan ama in Mirror Queen mu tum chuan ramhnuai lam chu apan ngala chu vele Angelica le Will chuan an zui vele ngal ma se Cavaldi kharon lang thutin Angelica chu ron mana ramhnuaiah an boina chu Jack te u nau ti tura chuna da thu Angelica chu hril ramhnuai lam chu ron langin Jack chuan tawar ka chhena tur chu Hitlik te u nau nen chuan an lo boi pui tawar chu ka chhiatan tumani chu ti lai chuan Will kharon thlengin ron dana tuma ma se Jack thinrim thut chuan an hnek thlutopa arua manna le thileng ki ma thlop ngai lo wangin Will chu an khum chiam mai Jack hian anun pumin la se thon thulam hi a tuipuin azirna se ema feiri te po chu ataka nom nge chu a ring thin Will chau chu nei chunani a unau pa tal chuan a thlop ve chu a bei sei a topa chun Will chuan ani ni turin Jack chu troi om ve ta a chetlak dan tur te ron dot tharin ketapal manga ta war ka chiat ai chuan gerpul le huk manga lon lu mai chu tha in a hria an vela chuan ran nung le thom dang om renga wangin Hitlik tu nau chuan kholama chuan kir san daya chu ti lai chuan sa chuan tui chun chua tang chuan tui lo khai chuak meka a bucket tang chuan thilenga mo hi ala chuak tel chawak lo ni in aron har chu thlo tumina thlaron zap chiam maya sa chu dumina perna samai a mayan tui fai don chuan a mai chu alo plan ta vek maya chu ti lai chuan a bucket tang chuan dum tlang ni om tak hi aron chuaka chu dum chuan a mai chu alo nei sak dai lo ni sa sau thoma mi te chu an ron tlan chuak tuk tuka Cavaldi le Angelica po kha an ron lang ve bok sa tu dum tlang chu an ron ka pa ma se dan theini lo chu thil chuan aban ti sain sa chu aron lak sak ta daya dum chuan taksa chu nei sak lein alo chuana chuan azuang lut le dai ramhnuai lam kharon lang lein je khata wara chuan alo lon meka Will chuan a hnuai lama chuan huil mangin hrui chu alo venga ma se hrui chu a piat ta dai mai vane thlak takin Jack chu a in ham tang thei hlo tawar po chu alo sang khera mai tukvera tang chuan a chhunga chuan lutin amit la tak chu a hmunuala lal thu thleng le lal lukhum te po chu alo oma chu ti lai chuan doi thumalin ziana som pani po chu a hmua Jack chuan naupang pasari donan bo to ti po chu a hra chuak le noilama chuan Will chuan a vela thom rimak tak chu alo hria utrok chu alo liak Angelica omna chu utrok chu loin hruai thlen tira tumani ma se akiang loka tuitlinga chuan sa kharon lang hlol mai sa lak chowa tum lai chuan si hal chu ron lang thutin Huntsman a khan ron chang dai Will chu rang takin a bir zuya Huntsman chuan sa chu ron la chuakin a kal pui dai mai krip nu hnung bera chuan a zala Huntsman a kal hnu chuan Will chuan man mo takin sa chu awa phor chuak le a ma se Huntsman kha ron lang thuta hrei pui mangin Will chu ron vom Jack chuan Mirror Queen ruang ro vek to omna chu alo mu chuaka ara pril ru hle ruang chu ron cha hrutin Jack chu rang takin atlan ngala
darthlalang lian taka chuan ve in tawin chuti lai chuan mel naupang le mel thatakin mirror queen kha lo in thlak Jack chu hminga ron lama a hlim thlalan na darthlanga chuan nula chu abula lo omin a ron duat hliau mai a beng bula chuan zei fashanin a suang to na ti puitlin sakatiam thu chu a ron rilru ser mai Jack ngai to na ramalu chhuwa vek ma chuan darthlalang chu a ron ke thut a hnuailama tagin Will Khan a tum lo dawin a ron vom ke alo ni chu vele Jack chu ron har fimin mirror queen samtam tak chu mangin tawara tang chuan a zuang thlamia Huntsman tak ha zuklak chor mai sa chu hruain Huntsman hrai kha an la a chak takin ramhnuai chu chhuwa san an tum u trok chu zui zelin an tlan zela thingtang chu ron che in dan an lo tum ma se Huntsman hrai kha an lo hlau engtin ma Jack te chu an ti theilo an kalpa chuan Jack chuan mirror queen chunga chuan chatuna no pan theina ni lovin nun theina doi thu chu a cham khu an valu chuan Jack te chuan khomi pui te hna chuan lo malo thlen tur thu chu an hrila chumi zan chuan thimna ron thlen tur thu chu soin doi thiam nu chuan a doi thu fam kim theinan mai chanau pang som pani a mo thu chu an hrila an fa te thukru vek turin an chana samai chuti lai chuan an ram op tu general le a sipai te chu an ron pung khom truk hitlik te u nau ruang chu mi pui hmuwa chu ron the thlain general chuan thu a soya Jack te u nau chuan do tan soi wang le thilan ru ko wangin an man thu chu a ron soi Jack te u nau an man lai chuan hrei pui kha an la thlau dei zui zana ni chuan an u nau chuan halhlum tumin an phuara Jack a not bu thil maka chhuina po kha hal telan lo tum ramhnuai hal lai chuan general deleton chuan lena changa in ngai chuti lai chuan Angelica kha aron lang hlola hrei pui kha alo la let chumi mang chuan sipai te chu bain Jack te u nau kha alo chan chuak ramhnuai pilril lam chu an pan ngala si halan hmu chuan zui zelin a hnu dewa chuan Huntsman a aron in thlak dai Angelica chuan apa boral to ngeya ngai kha ani ti hria ani na taka chuan hun masalama mirror queen kha na thun hoya lo dain arong lo bol tira mai chanau pang lo ruk bo tir thin lo ni Huntsman chuna hrai chu la in a fanu chu tha tuma chu vele Jack te khan an ron chan man Will chuan mai mangin Huntsman chu lo ti boya Jack chuan Angelica chu lo manin ma se tuya chuan atlalu dai doi thu chamna chuan mai che som pani na tan Angelica chu man anita ne maktak main tui chu akhang hal veka Huntsman po si halain letin tawar lamapan Jack chuan tui khanga chut ke nu chuan Angelica kha mu zolo doi thu chu fam kim manane khuina ron har nu chuan a doi mangin mai chu a chema mi pui te chuan an hlauna samai sipai then khatlan chhia chu general chuan mi doi zepti in alo ka phlum mak boka erem nu chuan general te chuan Jack te u nau ruang chuan muta hau lo mai Cavaldi chuan makati in a hlau tak zet chuti lai chuan u nau panhi te chuan tawar lam chuan lo pan ve meka Huntsman in Angelica thlan lunga ker ko ka mut lai chuan va hmu a chawak tam tak abana ron fuin Huntsman chu tawar lama an thlokan pui dai Jack te u nau chuan kuang chin chu norson an han tuma ma se ama ina in norlet zel mai an man ron ayang ang te chuan hon an han tuma deletom sipai general te kha an ron thleng ve chia bok deletom chuan Cavaldi chu Jack te u nau kap tur chona ti a ma se Cavaldi chuan alo du lo general chuan Cavaldi chu akap ta zoka Jack te ka tum le lai chuan akia thingzung chuan aron mana chu churom changa lain an bo thlua an tlan chiat lai chuan sipai pakhat hian Jack chu aron nei chila hrei chuan avom ala thel zui ma se bumarang anga ron kir lein sipai chu aron check hlum Will le general te anin bei lai chuan Jack chu tawara lon lo tum rei fe anin bei hnu chuan Will chu chan chezoka tang chawa a tha ma in Will chuan a cross magic trick ti na chu lain abaton meta mairon alvak mai talboin general chu anung tol dora Will chuan a flagpole mang chuan a vit zui lung step atang chuan tlo thlain an din na hmun chu a chima chu chuan Jack in perkan tumna katapal chu zuk denga tawar lama avor chhonal nal mai Queen le Huntsman chuan spell nung ber chu an lo cham mek ti a han hmu a Jack chuan dan tumin hrei chuan avavom ngota Queen chuan magicin alo ti dinga Jack chu avom let Jack chuan chemte bayan tum le a
adoin banga chuan alo nembet mak mai chuti lai chuan Will kha ron lon ve a khuin chu chemte chuan ron be tum ma se doi ron thununin Jack nen chuan a in be tira tumlo dawin Jack chuan Will chu avit khuin chuan Jack a thunun na chu a phela Will ero ala thunun chun zom zel huntsman oma asala siamna stake chu phoin Will oma chuan avit lut zuya doi thu to ber chu cham zo turin Will chu ati chuti lai chuan Jack chuan hrei khalo la letin dar thalang kha lo khong ke a chu vele mirror queen mai chu dar thalang kiang mai hian aron zui a thun hoi to lo nu chuan huntsman kha ron har chuaka achunga thil ti wangin phubalak nge chu atum anun hlanin dar thalang phek hlai tak pakhat chu ala a tawar atang chuan azon thlak pui Will chuan dan tumin anunga chuan aron zuan ve ngal chu vele mirror queen chu ake som veka tawar po chim zui ve ngal Jack chu queen ma dress dup taka wang chuan adam chuak hlawa Will ero in ni khuala shelo banei thlak takin a korha ka wangin Cavaldi khalo dam chuak hlawa chuti lai chuan thlaok lempo ala top lawane Cavaldi chuan thonthu pakhat shilin Angelica chu mangai na nen ki story na ti a chu vele Angelica chu aron harle hlau mai chuti lai chuan naupang bo pasari te po chu anron kirle ta veka masa Will ero alangai reng info thil ti theina kha Jack chuan a hrelak lo a fo an tum le chuan Will chuan a bengbula lo hril ruin Angelica zo ka bai sei thu chu hril Angelica chuan a fop nung chiang hle atu ka ni chuan Jack te chu kholama naupang pasari bo te nen chuan an khir le veka an boina te re ta ka wangin khomi pui te chu an lomin an ho ho na samai Cavaldi khan Jack le khabu a thil mak chuina kha akan chiat main alo la leta Jack chu alo pe anuwa chuan an thil tuina te an lawin thlop ton lo wangin Jack te unaw chuan ngaidam an lawin dil tona an hnadot le tur chu an soidun khochung an lu lai chuan chawak hian mirror queen dar thalang amit chau omna lai aron pu a heta hin movie chu a top ani